Chibai levek ole he video chuanin psychology of money bung som parukna tanga top thleng kan soidona hemile khabu summary kalai top na ber tur ani chu bung som parukna you and me nang le ke hi confirm khur ngai na pakhat chu kan din mun in person takte emo kan hoina in ang mi alo te thuron hi kan local pui ve mop mopang ti hi ni a kan chung ko din mun kan mi en kol torte sum lak lu zat le lak lu dan chet vel thut thut angai dan te shelem lo le ke ni ne na misang hlak te thuron kha chuta chuan da la chuta chuanin chuti za chu ida tur ni ti ang reng kha video ate le khabu ate po nyang kha kha ngai to kim lem lo taka lo zom ve ngot kha fu lo theina don ani apoi thei boka aziak tu thurona chuanin enge I tumber kha shechiang ro a then chu chung te ta na ti an oma a then chu fa te tan a then chu anin mo phurna sang lu tuk po kha an nei lem lo ani kansum en kol dan tura engbera pet gol tum nge kan ni ti kan share lo chuan gol chan dei te hnung kha kan lo zui ve ngar ngar thei ni investment pakhat ro ro ta na kan in sen zat po hi amishing din mun thawa kha na in ngatani a lut na chu a number lama in angma se then khatte dam chung tho chuat ani lain then khatte kum khat lak lo emolek te lo ni theya tin kha poisa khoi chelowa kan om thei hun chung po ain ang lawang chu kan time horizon kain ang don lawani a then chu mamole thut mai thei te kan ni lain a then chuan adang po mai tur an nei nual thei then ta na ri sang ani lain a then ta na ni lo thei ni chu som thum chung da tum le tlin te kum som chung alak chwa le tum emo kum khat le ga te a then chuanin kan mamole ngal mai thei day trader te an ni vele thung chuan ni khata an investment hi an lein an shala tikhan an trade zung thin thung ani kan gameplay kha ain ang lo nuai ani kan tum dan le ti hlo tlim tum kan hun nei ain ang vek lov awang khan kan investment hlok na ti dan po a then ta na hlok thlak tak anga lang kha a then ta na omje nei mi alo khani thei bok ani kan poisa kan man na tur thleng hian tum sang dai nei ten milo influence ve thei thawani kan ngai san ten internan milar celeb nei ang nei kan lo tum ve thin na ang chi te mo khatiang te film khoranga ya nung izui mek thuron ilak le en ton bernen khan in gol khain angem game shande in lo khelange tin film khorna tur milo shilani chu khoilai youtuber emo influencer pakhatin a soiwang maya kal swal duai te kha thil om thei ni a financial education chu kan in she turani sum en kol dan te a basic ang chi te mase a advice anga chumi khamia chon ron invest ve ro tia khatia lo soi ve ringot te kha dan kal te poni a heta thu nei tu ten phalna an pek thlap lo kha chuanin lo ti ve ringot chi po ni lem lo ani chutia thuron in pelo tur turin thuron an lo in peka an lo in ko mu thin na chuanin bubbles po hi aron thlen ta che atini bubbles hi sum lampang chungchanga chuanin assets chu real estate te investment te a hlutna phulawa aman ron sang vak thin khani a chu aron por bubbles por poleng ang hian an te khinta a mase bubble tak tak po hi por poleng hi ake thwai thin ang hian chu bubble po chu apuak dar ve thin ani chu bubble burst te anti vele a chu a thlen chuanin economic class chiat na a thleng hal chu ni mai ani market crash the south sea bubble ti te .com bubble te alo thleng to a kan share lang sara chuan man kum loka US housing bubble te ani vele bokani chutiang chu engwanga thleng thin nge kan ti chuan soito angin mishing du amna wang chu ni thoma se short term investors chu traders te hlok na kha ve in long term investors hawin anti dana game sang laksi ina anlo apply ve ringot khan alo thleng ta thin ti in Morgan Housel chuan soyani bungsom pasarina the seduction of pessimism
in soi chai hi in mangai na emo in ngai sakna tilan na anishan lau ka ti ve thina thil thare mo ti tur thar te kan han in shil hianin tam tak chuan iti fu lawange o mana po chumi khami chuan achuti khati pha to a chhejonga thil clear khan kan in ron thina ni chu indu sakna oka ang riau boka mishing optimist tak thil clear dan ai chuanin pessimist tak athim zonga thil clear thin te tran mun hi a fin thlak mel zok riau zelani tin a thalo lampang hi adar chaka mitam zo ngai ven le soi warani thina wangin alang sara anasa zok ang zelin lang thina ni kan khovel te hi soi chethiamin a chiat to zia chiat na sang lor khoma an han soi phei chu a chiat to mel big ngoi mani hlau thon om ngal ngoi mai mase khamika ra khan a that zok na tam tak te po om ve boka alang sar lo zok mai ani mishinga te po hian mitching tha tam takan la omani mase a thalo lampang kha langsar zok thina stock 1% a asan bel na kha chu news a te po reilo te chung chanchin thar langsar zolem lawa te khanin an soi lang ve zewanga mase 1% bok khan han tla thachia ta se chu an puang warin chanchin buwa te phei chuanin a headline da te an hmang mai theini chu tiang chu an mani ta na hlok na a om don nge puang war riau te thedar du riau ten om thina sum kai hnoya athim zonga thlira min thlek tir dual min na chance kha asang em bokani kan insoi thaya chu hlo na awanga mi pakhat lek malak na chu midang zong po kha a hong vele theizel boxia a chan chu poisa hi thil ubiquitous antia chu omzia chu mitin hong thilani khoilai ramhla taka ramle ram indawin khovel economy ngonga he tar mar chakami te po investor ni lem hleilo te po min hong ve thau engtin tinemo poisa chungchanga thilman tau emo khatiang chi khan hi soidan sanga chuanin butterfly effect te po khani thawa me pakhat thil ti zau hianin midang tam takhe a hong kwalani akal zela tikhan chu ta tak chuan a soi war chu bung masalama te po I invest na tur kha thlang fella chu ta chuanin a rei thei ang ber long term in tiro tikhani a kalpuiro tikhani a akara up le down te chu omma se I invest na kha company rin tla ka ni phot chuan a hlok thawang kan din nge ve tlat nan news le kha tiang vel kha kanin a thluk tir ve lo nan aron soyani chu thil tha reng in huna du rei anti angel khan progress mason na le investment growth than na hi alang muang thinani huna du boka mase setbacks bahla na angchi har sat na tlak niam thut na ang hi chu aron thleng deuh phut thin a chu wangin min ti hlawa tamtak invest lo turin a min te po hi a om viawani tharuk chunga stock market a 40% tlaniam hi kumruk chunga za a somli % a hlok na ain alang sar zok thinani financial pessimist ni lo turani a engzonga clear mi optimist ni turani a optimist ni hi thil thalam chau beiseya a downside lam mukan tivel khani shan lawa a omzia zok chu mahuna kante reive na chuan sum chungchanga akara investment niam changte omma se atopa chuan kan lama van nei na in abuk ri chok don ti kan rin tlat na khani zokani thil thalo lampang hi thleng thei ve ani ti sia a beise ve thau tur ani a alo thleng talawa ni le amak ang reng zok viawa kan ngai theyang bung som pariat na when you will believe anything he chaptera asoi chu dot te thudik chia lo te kha engtin nge kan lo rin mai thin appealing fiction sati chu thudik thil tak tak nia kan sia tam tak hi chu ni se kan ti lutuk na ina min rin tir mai ani chu appealing fiction ati chu ni a damdoi maksak pui ei chi po ni lem lo hnoi chi po ni lem lo ang chi te kan dam pui ti te po hi chumi khamisa ei tur ti te
chumi na tuisor ti ang ring te po hi thil danga beidong ti to ni se kan ti lutuk na awanga kan rin awang te po hi lo ni ve chin ani rilru amang an to chuanin rin ber tur hi kan dap ruai chin ani enternan in lai chin na ate po mi in amang ana arilru ha zo ber tur tha a hrial lo chuanin arin vak lo te po thu soi te po oi mai chin ani FB group ate IG ate keni aya fing vak lo tur ti kan hriat te po hi an thu ron te kan zot mai du thin ani kan boina chin fel na tur kan du ngoi ngoi chuan ang lo deuh deuh thil te po kha kan oi thin ani kalsual te po a ol khopang hengkonga hian fate dam lo emo thil hlu deuh ti bo te po hi ama zonga an lo rin vak tleilo in thiam emo khatiang lam te po kha an dor fawani mang an tak tak chuanin chu a chak ema thil chak tak ania statistic ai ma a min khaltu ani thei tlat ani kan sum en kol na ko nga po in bum na te po tam hi ponzi scheme te man kuma chi tau tur an soi ang chi te po kha entir na thatak ani a hetiang thon thu dot ne na rin thu oi deuh deuh hi a thok chak kan ti to kha economic force a phei chuanin a chak perati ni mi tam tak a hruai dik lo theya chu chuan khovel pum economy kha a hong ve le kan ti kha mi tu emo in a thil sha then khat le a rin dan ngai dan vel mai manga alo hril lok ve rengot le appealing fiction kan nei ang chi te po ina min ti chiata atuar tu victim kan ni lo nan chuan chapter malama a soi photo angin room for error te flexibility kan sum din huna kan lo in so nge kan lo ti that te kha apoimo don ni savings te po kha kan ti mak mo ani na chan po ani reng ani thil kan ruwa man plan vel hianin kan ti tu le ti theite a thalam thila khan kanin focus fawa a thareng ani adik renga kan mai thin pakhat chu midang te tu emo thutluk na po hianin miron ngong thui hle an chet lak na khanin miron ngong vezel miron ngong che the ani ti kha kan hriat tel ve ngai thin ani ama kan soi to ang khan butterfly effect ang khan akim lovin kan hria a akim lovin kan shil ti ang dewin mi zong zong hianin khovel hi akim chang lo thawin kan hria in kan hmu a kan soi boka kan hriat lo thil te hi a shil fiana kan la nei ve le zel thawani kan hriat chhun tlem te atangin kan hriat lo te po kan hno khat ve zel mai rel ru atal khovel le thil shim kan lo hriat tlem zia kan hriat na sat ang zelin kan thu nei lo na thil te he khovela hian thleng alo tam zia po kan hre chho zelang I thu ber lo ti kha alo dik zia kan hre chho zel don ani chu kan lo in ve na kan lo aware ve na tur ani vele ani chu appealing fiction laka khan ti chuan bung som pariat na chu topa bung som pakwan na le bung som ni na hi kan ti tel lawanga a chan chu som pakwan na hi chu bung dang khai khop na kan soi to sa vek thau kha ni a kha ron revise le a chuan bung som ni na hi amale achung te poisa en kol dan vel an chung chang vel kha ni a chiar du kha chuanin abu te hi in lo leyanga abak zong te po hi in lo chiar ve cheu don nia ti chuanin shia zawna huna chuan nau te ludi phi sap tong chuanin fontanel antiani ti chuan ka video te milo en sak thina kalom a thain ti zong te ni chuan milo like ama mo tur ne na milo share pui thau turin kalo dilin kalo ngen cheu ni ti chuan lepeka kani mule thau don nia